Thilmak Lawrkhawm episode 98 School hrang new salang phate tuntuma hian khovel mun hranga zirna in hrang le hlawom mi te soikai phave hat le chanchin thar lua phakhopa zirna in hrang tharau suale ramhuina ati buaite ninge ya hriat paruk thlan chua kanen hodon ani paruk na Lee Williams High School kumsang ni som pathum khan Lee Williams High School Kingman Arizona munami chu Los Angeles Times a aron lang hlol maya chuta chuan an principal Steve Elwood chuan he school a hian thilmak danglam tak a thlen thin thu a soyani tin he khomi te po hian he school hi a hrang ngei nia soin me chathla thuam danglam tak maya in thuam te le mi patha man lai kum zabikal ta to in thuam dana in thuam te chu no pang graduation day an nei tumin an hmu thu an soyani tin light phezuk zuk te ke pen ri te alarm ama aron rile ringot te pon thina tin mi pakhat kot sei tak hazuar mai lukhum khum chunga an school hall a tei ruk te po an hmua no pang au thom pona in fiam du niom toka a au ri te po an hria ani a school building pumpui hi chu ni vek lo ma se Lee Williams High School omna lai hun then khat hi chu sipai ruang an phumna tun ma thlan muala tan an man ani nge kumsang hi som pathum khan he an school building an sak that lai po hian thlan pasari kuang pasari lai mu chu ani in heng ba ka hian lemziak te milim kerte milim danglam tak fin fia tura lak chu a nual bok ani thil hlui zirmi te chuan he school a thil thleng chungchang hi chuin ngai ruat na mak tak atanga lo om mai thil thleng tak om lo ni nan ngaya masela he school and call to le tify to janitor chuan heng thil thleng zong te hi adik thu le ama nge po in school bathroom a te mi hringkal ri thom te le atak mu tur om si lo te school a au thom ring tak au vak thin te po hriat ngei thin thu a soi ve thung ani pangana SOPHIE B. WRIGHT Middle School SOPHIE B. WRIGHT Middle School hi New Orleans sa ania van tlang minol puita na hmeichhe school hon masak ber ani atopa phei chuan middle school a lelin ni in van doi thlak tak main thlipui rap thlak Hurricane Katrina chuan he school le a hmun hma te chu anuai chiam maya he chiatna an schoolina an tor hnu hian zirlai no pangte le zirtir tu te chu hmun thar le himzoka suan chu anita a hemi hnu hian an school building chu quarteratan sipai National Guard ten an hmangzui ta ani chuti an om hnu rei lo te a chuan thilmak danglam tak le hlawom tak aron thleng chhota a Sergeant Robin Hurston chuan mei chetla niom tak hi kongkhar bula hmu thu a soya tin specialist Rosales Leonard chuan chu school in thiar na hmuna chuan mei chetla mak danglam tak a hmu thu a soi le bokani tin an staff zingami pakhat point chung khat chu an thomhno dana closet a hon chumin mei cheno pang pakhat thi alo thu vung maya chunu chuan en runin alo nui sung mai niin a soi ani ti chuan heng thil danglam le mak tak a thlen fo ta ka wang chuan pathian rongbol tu chaplain chuan ko ta top maya an school building chu pathian hne na hlanin tharau su le ram hoin ha thok te chu pathian rin chan chungin then thiang hlim na thok ta ni hemi nu hi chuan chung chanchin thalo lam te chu alo re ta school hrang le hlawom ani na lam a in tuna chuan school zirna thatak ani na te chu mi hriat hlo na zok alo ni ta ani palina Julia F. CALLAHAN Elementary School kumsang khazakwa somnga pani khan Julia F. CALLAHAN ni chuan elementary school chu Lynn Massachusetts a chuan adina aboral san hnu hian ama ming join he school hi kalpui ani te zel ani Miss CALLAHAN in aboral hnu hun rei vak lawa chuan a school din ngei chunga chuan Miss CALLAHAN tharau chu chengin a school chu akal san ngai lo ni in he school a thok zirtir tu tele zirlai no pangte chuan an soi ani an school hall borvela te chuan thom mak le hlawom tak te hria in an room then khata te chuan Miss CALLAHAN ni thom le chevel niom tak te an hrefo thin ani zirlai no pangte chuan an school library kongkhar ronin chum ri dot thom an hriat thu te an soya then khat thung chuan Miss CALLAHAN ni thla nge in kongkhar chu ron kal tlang lai an hmu ti thu te po an soi ve bok kumsang ni pariat khan pol nga zirlai Rachel Felice chuan a thian nu Nicole nen chawa bathroom a anom lai chuan thom danglam tak
nupakhat pheikhok ke artui sang bun chunga ron peng ri thlop tho man hriat thu an soi ani Miss CALLAHAN boral dan tak hi chiang taka hriat ani lo awangin in hnial na te po hemi chungchanga hian om thina thenkhat chuan ama lekha bu chuar ramin atlaka a boral ni ten an soya thenkhat ve thung chuan a office a online heart attack ania school building chhong sang taka tangin atla thlanin an soi ani an school principal at termenero chuan he an school thil thleng chanchin hi a soi zui du vak ngai lo thunga arin lo lam chu soi chiang du lo ma se an school din tu le mu chuak tu Miss Julie thla chuan an school le azir lai no pangte om dan chu ron vil rengin alo thli thlai reng nia angai ve mai ani pathum na West High School hi encourage Alaska USA om ani a mi engemaw zatin he school le a campus vela hian nula pakhat var veka in thuam lungai le khohar mel taka kalkual thin chu an hmu thu an soiloma he thu hi he school a thok zirtir tu ring hlel le oi vak lo te poin thil thleng tak ani thu an soi vele nge ani he nula var veka in thuam hi mun shana mi sang in an hmu a achang chuan ngoi renga an school auditorium backstage ha te chuan ding rengin an hmu a achang le auditorium chunga thutna in kar le in kara te chuan mi thiding tlon zuwa ang mai te chuan an hu thin ani auditorium stage and call 2 point voi khat chu meichia backstage kongkhar honga lut lai a hmuwa rang taka panin lut lo tur ril avatum chu a meiche hmu chu boruaka atham ral dei thu a soyani he skula an security guard point an auditorium pathlar hnung lama a om line thilwar engemaw hian chak tak le rang a aron le pel fuwa thu a soi bokani tin he skula vek hian thla dang in lar thin a om bok ni a soi ani a chu thla chu he school and call tu le tifai na thok thin janitor hun engemaw kalta a lo boral to khani in an soi bokani mi te chuan he pa thla ni nge yangai hian an skula room sang alo phiat fai lai te an hmu a thenkhat chuan an school hall ruak vek chunga mihring pen ri thawm khawkurina satak te pawh hria in light eng phe zuai le ama in on le off le mai thin te pawh an hmu thin thu an soi bok ani pahnih na MGOTJANE Primary School Swaziland Rama Primary School pakhat MGOTJANE Primary School antia an zirtir tu meiche pakhat chu he school a thona hian akal du ta reng lova achan an han zo chuan chu teacher chuan an school chunga chuan tharau sual ho te chuan ti buain chumi wanga school po chu kal du ta lo thut ani thu asoi heti lai mek hian zirtir tu dang pakhat point an school quartera a chen na chu thil hlawom le him lo a om nia hria in alo chhuah san ve boka zirtir tu dang pakhat thulami dilanini point chungkhat chu an thopui pakhat mangang le thlabar taka aw thom a hria chuan thopui pa chuan mi pater te pali in tha tuma an ti boi thu a soyani an soidan chuan thopui pa chu aruma ron tlan lutin chung mi te tak te pali te chuan an soisa an pet vela a khuma chuan an hmai le an ka hup sakin a thok ti top sak an tum thu le eng tin emo aron tal chhuat thei hlau thu a soi ani he skula azur lai no pangte point heng thilmak le rap thak pui hi atakin an lo tong ve boka chum khat chu zir lai meiche pathum te chu toilet an kala pahnih te chuan toilet chu hmangin an thian nu pakhat chuan kongkhara lo ding in a thian te chu alo ngaka chutia zir lai meiche pahnih ten in thiara an hman lai chuan anom na hnuai niom tak atang chuan thom auri makle hlawom tak an hreta a chu aurol hlawom tak mai chu pon lama an thian nu lo ngak po chuan lo hria in tunge toilet a chuan midang anom ve lo thu te alo zot hialani thom hlawom auri chu ahma ai na ring tiala ti chuan zir lai meichia te chuan an du ang khop po in thiar fel man lovin lau thabarin an tlan cheta ani he thil thleng hi zir lai zinga an nu le pa then khat te le an zirtir tu te zinga chuan oi lo le thupel chian dol tak ani ring lem lo an oma a then te phei chuan hetiang thu oi om lo tak hi phuat chop to lo tur te in an ti hiala engpo ni se he thil thleng mak tak le hlawom an hriat thu te hi reivak lowa chuan he school pol sang lama zir lai me chen khat te chuan he an school toilet a thil thleng mak le rap thlak tak hi an ma ni ngei point an ton ve thu chiang takin an soi ve le bok ani pakhat na YANAGAWA High School Japan Rama School pakhat YANAGAWA High School antia chuan zirlai then khat te zinga chuan thilmak danglam tak mai aron thlenga
kum sang ni som pali khan yanagawa high school zirlai me che som ni pasari lai mai chu an tlurual dual maya hei hi a chan ni beralang chu enga mo tharau sual tri bayom takin an mania na aron thok niom takani he thil thleng bulin tran na ber chu me che pakhat atanga in tran ni in henu hi voile khata ring takaron out chuakin a chet theilo thule amang an zia chu a dan atang chuan chiang takin alangani ti chuan chu nu zemak danglam tak mai chu a zirlai pui mei chia dang te a chuan a kai chhong ta zel ni a hriat ani chu thil thleng awang chuan an school bo ruak le no pang dang te po chu a ti phok lek na samaya chu thil thlen na ruma chuan ron tlan khomin mak ti takin an thlir thup mai ani he thil thleng mak le lo omang reng tak mai hi dar kar engamati chung awa mi tam hutu te le chanchin hretu te chuan he thil thleng bulin tran na chu zirlai me che pakhat chu mount hi ko le aburagi dam omna lai vela nu pakhat tharau sual lu nei lo hlawom le tri bayom tak chu a ko chunga lutin ati boi ni nan ngai ni he thil thleng hi an class ina an zirlai thil turata na excursion neya an kalatanga in tran ni nan soi an hole nu chuan he zirlai me cheno pang ko chunga hian chu tharau sual chuan chen chil rengin a zirlai pui me chedang te po chu a kai chong veta zel ni in an ngai ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya